ole tuna kan hmu hi empui kan ti chu nia not van lai phai chuan tiang hi buvok nan kan la hmanga tian bial chungan hunga pakhatina vua pahnih pathum ten bu phal khan peta chuan hemi empui hi lo khau hun at phur khat te phur hnih te tin hunah hian tlam chung tu khan a rawn la a tami hin bun chuaka hruiah an thir chho thin ni chuan hei hrui pui ania hei hrui pui lak ti har sa atlangah hian hrui pui hin hmang le thlapa nang pui se ngai ni heng ho hi tin an ni hi chu uluka thlasik lai ni teng tuna thal laia a empui ta tur hi nang hi la thlapa tun kuma hian order hi som pathum som pali vela hmua cheng sanga ni chuan rinain poisa pola lut ve viu don hei thani khat chungin empui som pathum som pali vel ata man chuan cheng sanga chun han chut te la tam tham ve viu ni tin pupiang himi bright to dukan nia aizol po college local ve zak zak to nia rin an zirna lama po hei ahun lai ang chuan thiam thei khop mai tian a tir tanga ta lai kan lo la man lowa hi atlang de ucha atlang a thuaya hemi zo hian atlang a hian hrui puina cheple thap don ni hei hi rin an hau tak ang renga cheng sanga po hian nin taka chu ta don tele ke niang tan chun har sakopang tha sen ne mangaya nang hlai nen nang lak nen rin ain a hau takani empui ta hi ani hi kut them thiam khop me empui te doron hemi thiam nang ang chi mi zona kan thiam nang ang chi a ti thei ang chi chu thiam deuh vek ani a kut nu pen nal ang renga hengte ta zo to nia tun kuma hian som pathum vel tun thala hian order a hmu chu a ta zo to a pakhat tuna ta lai mek hi hei che hi ta tur nei to ni pai kong ti te hemi tlam chhun na em kan ti trin thum trin ri dong te po hi ata ni tuna khen pakhat ta mek ma se kan ti lang lo mai nga tlam chhun na po chu ten hei em pui lo ta to kum ni kum thum an lo man to ni hei hi a thom te po ti thei vek ani engkim hi em pui mo tan chun pan chi ni rin an ol sama tianga bu vok hi tikhan bialak mun tran tran kan kal kol meya tikhan bu phalan thiar chop zel an lo wa zela an hi patai mania a tir tang kan lo la lo kha ko ui khop me nang hlai te a ta tran tir tang han lo lai la a mu nom deuh tur nia mara chu tiang empui mu lo hin la tama a ta dan phung hre lo pen tam ni mina zong in ta thiam lo ni empui hi rin ana ta te hara a hau taka ei ke ni kho pena ta thiam an tlem khop mai empui hi thang thar zel in kan zir chho lo chun nakina chun ta thiam pui kan la om lo ang ti la om khop mai a ta dan kalpung e a hriat thiam pu ka hre thiam lo nge bo ta nge ang ta nge pui ka hrelem lo ki nang lam hi ka hrewak lo a rin ana liana heng tiang em hi a trina zong pe chuna leng hnem ngutang chung a hian ani hi patai mania he in po thadeu mai concrete na same ka tuna hian a thil ti hi uluk khop mai ren ati mai lowa a thom ti te em chi mi han thom le ti te pui thiam lu tu kani hi a pan tla khop mai heng em hi non van la phai kan man na rei to tun thleng kan la man ma ro chu hei khol te lo chu ko ma he kholi kan mang tha pai mang lo ni rin an bu te a si mai baka bu tak te poi hi a leng tilen tia chu wang chun khol mani kan uar vak lo a tihian bu volai chu han thlir chinila a vidon kan lo nei to lo a tun kum aron tilan kan tumanga nei tihet rin ain bu vok po hi a ha thlak ve ni an thiar chak phei chuan tlangwal chak deuh ni ngai hei hi em pui tu na kan hmu hi tian hei hrui pui he tianga phel hian a pon le chung lam an chepta
ka hrui pui hnang bawkin an nget deuh an thlung leh a an phuar leh a chutiang chuan nut van lai phai chuan empui hi an tah thin ani.